masain ngai thatu zong zong te chibai kan buk le theu chawa tuna kan ngai thak le tur hi kathil ton maktak te ti ani ziak tu sang vela pau tu zu thuan na kathil ton kum sang zakua samko le paruk kum ni tain ka ria chung ko har sa tak tanga piang chuak kan i awangin heng hun lai hian arim rema kain hlo ve thina kum som panga bor vel kania mi zu siamna ram hnuaya thing pomin ni khata cheng zani hloin chung ko ei tur ngai tu in kain hlo ve thin ani kan thenom pa hian mong valui le sajai lui in fin na chak nel zol zau tak oma hian akil top changel mun chete a zuzem anei thina lui kama thuk siam chopin achuang mai thin ani zan lama achuang thina ti chuan in hlo turin min som thina zan lam na tho ani awangin cheng zathum min pathina mi panhi min chor thina pakhat chu veng hlunami ke aya upa kumsom ni borvel ani a ama nen chuan kan thok dun thin ani ole zan khat chu anei tu pa tel lovin kal turin chahnudar thum borvela kan chuaka mong changa kalin nitlak rolin a hmun chu kan thlengta a ka kalpui pa chuan mei kalo nunanga kalo chuang kayanga nang thingpom ro o atia ole ti in luinar lama thingpom turin kaip te pui a chempui akin katlan liam tangala ti chuan veilam kam hun oi dewa lut chawin tlema mun thadeu ka chuang chuka ta chuan na khar tuai ding ro le thing se tuai ding ro ka hmunuala kalom hle ani ka thing ro mu ho chu ka khit nga sok soka ti chuan a ler lamte ka tan lai chuan hlata ka tanga min kori ka hetatlat maya ka thing sa ri lai chu chol sanin tunge o ti in ka ngai chang tawang wanga engma thomero chu ka hezui to lo ti chuan ka thing fom ho chu luilam hoin ka kho thlata zung zunga voi khat kho thlak hian lui a thleng zo lowa ti chuan kho thla zelin lui chu ka kho thleng theita a chutia lui thleng thatura thing ka kho thlak rik buan buan lai chuan sangvel tia min auri ka hele tatlat maya ei kan tuma kan ang zoya ma se ka pa in ram hnuaya voi thum tal an ko lo che chuan ei ringot to sung che min ti kha thachuakin ngoi ringin ka ngai chang ta a khuwa athim tan to a karil ruwa chuan vdp emo exercise lo kalin ka thian pa hian min awani yang ti ril ru ka puta thut maya man mole chak takin ka tlan thata a ka thian pa chu a chak lang tang chuan dingin ka han ena mei eng tak mai na lo tu a zu a lo chuan na bel pui po chu mei al chuan a khu vek ani ka thian pa chu ka han kowa ka thian pa chuan lo tlan te min tia ka thian pa lama tlan pa chuan ngatinge min ko wak waka ka tia ka thian pa chuan ka ko lo hrim hrim che hei zu fe hi a so lo wa zema hian wa chung le dro ho ang watin min tia roslight min pe nga la zu fe chu tina abun nga la makati leya ngatinge kan chuan lo chuan lo kan nei don lo sin ka tia a poilo ati ringota ti chuan zu fe chu kotin roslight keng chuan zu zema chuan ka wa chung ta let phei le in chinivel kan ken kha alo thuk ruwa ke chuan ka thian pa hna chuan lalu kanu le ka pa lowa hlo thlowin an riaka kuata la ka bu fai thon ka nga yasin hlo nei lowa kan ho chuan engtin nge ni yang ka ti ta ani chuan ka poisai pukdonia min tia chak takin min ho pui ta wang maya kho thlen dona min chol pui ta ke chuan kuata lang na tur poisa ka nei lo thu le kanu le pa bu fai thona ngai thu ka soi le ta ka lung ngai hle ani chuan ka poisai pukdonia atia ti chuan kal le in khuwa chu kan lu ta kanin hlo na pa te na chuan kan lu ta ka thian pa chuan a thil mu a soi ta ni
lui kam le lama khan palian pui mai mul thup mai min mulian tak mai hian min lo en renga aphun bulbula mei ka tu al waka sanga thingphom tlan ho san ka he sia ti chuan sangan min lo au vele chu palian pui chu ka mutalowa ani la hian ngati nge min au wak wak la om mi min tia ke hian ka ko mi bok si lowa ka ron tlan ho pui ta ni hi atita kanin lo na pa chuan mama ani mi min tia ke chuan athil mu ang chu ka mulowa ma se ka thing phom lai chuan min au tu chu an nge yani la man lo kalem mo ti in ka thing phom na tangin ka tlan thata ani ka tia ti chuan makan ti mel leya thing puite kan ina kanin zo chuan ka kalpui veng hlunami chu a ho ta ho ve ka tu mama se la thute min tia kan hu fual ta thilom dan min zot le a min au tu anom thu bak soi tur ka hiat lo thu chu ka soi le ta ngui takin ilawem min tia ke chuan lau lowe ka lo ti maya ti chuan ka ho san ta ni atuk zinga chuan ka u in min kai thawa khoi kwa talak na tur i lo chu atia pek tur ka nei lo thu ka soya ka dil badu to lo sin atia kanu te bu phai thona ngai kha atile a atap pur maya ti chuan ip kengin retailer lam chu ka panta a kwata pat ka han dila ma se in batam to pe ka om si lo in ba thei to lo wang min ti ta a midangan om nual sia ka zak le ani ti chuan batan phaltak lo wa chuan ruakin ka ho a ka ho chu kan in ko ta ka in lo na factory nei tu pa alo oma tun zan chu kan pani ni kalang miang min lo tia veng hlunami kha chu akal du to si lowa atile a ke chuan ole ma se ka lo tur min pelok la ka tia cheng zanga min pe a ti chuan ka u chu cheng zanga pe in kuata chu la turin ka kaltir ta ani ti chuan factory nei tu pa nen chuan tlai lama zu chuang tur chuan kan in zui chuak le ta a mun thlengin ama zana kan thing pom sa chu an putla in zu chu kan chuang ta zan dariat vela chuan thukbul vela chuan sazu hi an ron tam em maya perte kunga te chuan an lona thuk chung sairil buka te chuan an tam hle maya ani tu pala chu a homa sa inin arui phut maya sazu chu thingfa ka huak hlum tumin kan votheina wak phak tur em chuan min hnai chi si lo lungin ka han vom thina ka vom phu thei mi lo mai le nga la anei tu la chuan a in bel zela amu mi maya ma se sazu ho chu an thram trot luma an tam em mai ni zu chuan pa chuan wak hlum vom hlum tum chuan hun ka mang ta ka hlim phiana riat lo karin chuan tur zong chu kan chuang zo ta zingdan ni le chan ve bor vel ania ti chuan kan a turte akin kanin zui ho ta ho konga luite kan kana tuite chu kan ina cholem lovin kan kal zela ti chuan di mun zol kan ti mai chu kan thleng ta hemi hun la hian di mun zol hi veng hlun hoin leipuya an neya chutia kan kal lai chuan kholama tanga local tong no thom kan thata ti chuan leipuya pengin balla kung phena min thut puya mi local thom chungai changin balla kung kar tang chuan kan bi ta ma se tu ma mu tu ranom lawa ma se min kalpel to ti hriat takin kan thlang lampang konga chuan ram lampanin an tong ri thano no mai ani chuta kain hlo na pa chuan min kalpel to ni chu kalang le atita kanin zui chuak le ta an ma ni ka mu lo thu ka han soya ani po chuan ama khop mai tuma mu tur om lowin min kalpel ani kha atia rammi an ni nge mai han ti zui le a ke chuan makti takin nge rammi chu an om thranami katia ani chuan ram huai ho hi rammi an ti thina lom ti in min thil pia ta ti chuan tluang takin kan khuwa chu kan thleng le ta ani
kum sang hazakua somko pali khan kum som pathum borvel kan ni ve to a hemi kum hian khu a kheng sa in tu yakang hle meya tui kang hakin ka u te ho hi tui khuran tlaiwa tak thak thina ni tui tin lian pui hi rit ti takin ka kot zo ve to a ti chuan ka u chu a tui thal zo chu lo ho ta a kan then mami zonun sanga nunga tia ka ko mai nen chuan ina kan lo ama nunga hena chuan tui min han lak pui ro ti in ka som ta a ani chuan ole atia rose light pani kan kenga tui khur lam chu kan pan dun ta a tui khur thlen don na ya hian kongko wa hian ronal hung le rothing hung lian le buk em mai hi a in tlar phei zui maya chutia ro hung zon kan thlen chuan ro kung chu tukrik ang deuh hian ron ri ta ko maya sawa ani ringin kan rose light chuan kan chhun khual na sa hleya engma kan hmulo kalpel ta mai lo chuan ke chuan lo chhun kuala ka han lon khunganga ka han manange katita ti chuan ka wa chuan ka han lon ta arik na zon lo chhun ro katia nunga chuan helai hian ari atia an chhun kuala ari hresin engma ka hmusi lo engma ka hmumi alo ka han tia ani chuan kha ka hmunia ilu chung zona aron tita ke chuan ka hmu ve si lowa voile khata arak thuta a mel chelu tuk ti le tabak wakin in lampanin chak takin natlan cheta dai maya a tap ho tarung rong mai ni ke chu ko nga zuang thlawatin tui khur lampanin chak takin katlan ve thunga tui khura tui thal sa chu kotin mania ho chu ka re khop mai ma se lau chung chungin ka in kot ho ve ta ra mani zinga lo thlen chuan nunga hena engei mu ita ai tlan ho da ya katia nunga chuan papakhat korwar ha dum deuh main molte in mau kha alo boko kowa alo hoya a mel chelu tuka ka hlawlu tukolom atita amak ka ti kher mai awamak ve ka mu ve silo katita he kan thil ton hi amak ang reng khop mai ahmalama kalau soito ruang telui pahelikam lowa kan nei kuma ram huai len deng karon soi tu ka kanu nen ka pa nen marcha zu ta kan chu nu chuan kan upaber dot tu ta nu pa le ka u le te chu thlai phurin langin an local ve a ma se ka u le chu ho ve du lowin ariak ve ta kan upaber dot tu ta nu pa chu samtok le bokbon phurin an hota ti chuan zan alo nia chun lama marcha lopa sawa wathu tlaiber le chi pho ka per thlak chu kanuin awai padena kan ei por ve hle ani chumi zan chuan thla eng kher maya ti chuan ka uin chei thleng vel asil lain nam thla ka thuin ka hlapu a chop ngial ngan chang le thunon nei lo thluk po nei mumal lo alan ang anga sanghal charin kan zai ol ola ti chuan ka u eina ti fel zo chuan u cham bian na hla sang ngai lai ma kur ti kha ti in aron thu chuak vea ka ngai em che sakmel moite ka mangai na ka hlan to che kum tluang atan ti in kan zai dun ta vong mai ani ti chuan la dang te sa in kan zai zela chutia kan zai vong lai chuan kan ral le lam tlang chhip lam run tung ram lam tlang chhipa chuan thing tluri ruwa thom kan theta thut maya ti chuan mau sa thluk ri pop ang ri te mei che o nen mi pa o nen chuan an ri ta no maya an kuk sup ri te kan ria chu enge ni ka pa zan tu tinge thing ke ta lo wa chu le run tung ho chu an thei moni le katia ka pa chu ka zota ka pa chuan ram huai lo wa tan ni chu alo ti maya ka u nen chuan kan ngai thladun renga nakin dewa chuan tlang pangper dewa chuan pakhat hi alo kuk fal dewa chu ka chhon ta are de wanga aron kuk le a aron nai hleka ti chuan ka chhon ve le a
aron nai zela ka u chuan aron nai zela nia chon to su atia ma se ka chon lui zel thowa ka u chuan ka pa hril ta ka pa chuan chon to su mama min ron tia ma se kala chon lui tang thowa ti chuan kan dal le lam kan zon chang el le mau in pol lui kam zo to kong chak loka chuan aron kuk le tamaya ke chuan a hmel ka muchak lui kam enga khuan alo lang don alom ti le chon ka rual le ta ka pa chuan alo ngai thareng ti ka resi lawa chon to su ka ti kha ti le minron beng le top maya aron kuk le chuan lui kam loka aron ku ka pa ka hlawa wangin ka chon ngam to lo ti chuan ka ti tawa ka mu ta maka ka pa chuan an chon ngai lo upadu lo ania ti in min khil mol mola anu loka ke chu ka mu hil ta ni ti chuan zinga pang bal chum le thingpui in pa chuan kanu in min khil le ta ke chu ka ngoi renga ku ka hria tom na chuan ka seiro kher dan ip te akin ake hiak tal mu tumin ka han kala ma se ke hiak reng reng le sun hu reng reng mu tu ro om si lawa kalet le ta marcha chu ka zut ve le ta ani zobok daya kathilton sanghi pathum kum nge sanghi pali kum ka chiang to lo nu puya ro ka nei ve to ti chu ka chiang ve thung taxi lui kan le ve a ti chuan zan lama mizo fet ko ta dingin ka service ve thin ani zan kha chu don lama mi pali hian taxi man tur an ron zonga ding ve tu ma chu an tlom ngai thei lowa kadin pui ho chuan watlan ta che pe lom ni min tia sana kan ena zandar kuwa alo ri to a atlai to e mai katlan to lo mai ange katia ma se mang du te chuan man an ron san chho zel maya cheng sang kha zanga in min tlan sakla an ti ta ho ma ka du thu ka han soya kasira chuan an nia ho chu anin beta sar sara cheng sang ni in an ron ti le ta don thleng mo ka ti le a an jinga mi tu me ber chuan zo tui thleng cheng sang ni zanga in min tlom ngai sakla ke chu ka let ve le don alom atia ke chuan sumlam pang chu ka han ngai tu a karim ti ta company a thokte an lo nia ti chuan kanin phuruin kan tlan chuak ta ani ti bor chungin tluang takin zo tui chu kan thlenga ale tura in soi chuan min lo ngak ro o ti in an bek le an thil le te chu an company kem lama chuan an da lut ta a kamu ta lo chuak to hle maya ka hak tarana alo let har ka ti hle a ka lo ching mana min lo kai thawa alo let ve thei lo tur thu le poisa min lo pe a poisa chula in kan chhir ta a kanin biak rem na angin cheng sang ni zanga chu min peta ani chuan in mang tha in katlan let san le ta karte plane tluang takin chak ve tok takin katlan chara ti chuan zo bok le don in kar forest lam thil an tar kual pup na kong koi katlan pel chi son ka motora thil ri tak phur nei ang mai hian ka motor chu atang hle maya number 1 bakin katlan thei ta der lo mai gear number 2 akan thun pon apot ligar thei lawa ka motor chu thi top mai ani makka ti hle mai ni atuite so wangin benet cover chu hongin kan en kual vela engma thiam nei lo ta chu katui pailain engine chu kalei taringota benet cover chu khar la in katlan le ta number 1 in katlan lir chang hi ni mai ti chuan ka motor chu diklo oma ngai hetin naktu ka moi thanga workshop a enti rangai ni hi ti pa in katlan ve zela lungpui zol pel don kong chaklama dum ka omna ka pel fel chi son voi le khata ka motor chu alo chakle ta thut maya makka tilu tuk chu ka hil hai jok ma ani ti chuan in chu ka in khal thleng ta rama kanu chu ka kai thawa makka thi thu te le ka thil tom te chu ka hil ta atuk jing choi khama moi thanga workshop lam chu kan pan pheya moi thanga chuan eng tin nge omatia om dan vel chu ka han soya a han check vela diklo eng ma alo om si lo
moi thanga chuan ti hian a ti ta diklo eng ma omlo ma nia taxi chung kwa chuang te che sual na lai tangin ania adiklo inon ti na chu iron phur tel ani don chu min ti taringot maya makkati hle ani hemi nu loka hian zan khat chu he taxi bok hi zo kholam mi khual kan neya ka ule kan nu pa le zo kholam driver ve thonen chuan ti khochang soin zan rei to tak thlengin kan ti howa chutia kan ti bor lai chuan kota thil ri thuai hi lo om phut maya kan phuna salom kher mai enge nia ti pa chuan kan mi khol pa chu rang takin atlan chuak nga la ke po chu ka juang chuak nga la kan mi khol pa chu ron hoi ngalin taxi hi aron ti thota ka taxi chu lo nungin alo ri vet mai ni motor cha bi khalo lawat te u ka ti nga la ka taxi cha bi chu kan nu le ka u chuan ron keng chuak ngalin ka u chuan enga tinge a anun ringot theya a khoi tuin mu manem aron tia kan chang lem lo kan mi khol pa chuan cha bi la in kong khar chu hon an tuma alawin lok vek sia ti chuan cha bi chuan hongin taxi chu off ta ani mak kan ti dun kher mai tlaya kan u le ka pa le puikal hau ruang lama ka juk hruaya kong khar ka lok veka giara da in handbrake ka pot vek sia fel takin ka da thlap kha ni sia kong kharin lok tho si gear ero in sutin alo nung vut mai le ka tep thlenga alo in play bok kha kala he thiam theilo tun thlengin ka bu hi chuan tun thlengin ala soi chuak le zau thin he thil hi chu amak ve em bokani ole heti zong hi kathil tonte ka soi thei chu nia kan mak pathil tonte hundanga kan langai thlo le donia la rang ram huai ti vel hi kan lau thina ama ero chu hlau tur dik tak zo kan pathiani hlawila la rang ram huai se tanan hatho hi lari suan min ne sak to ani ti hi kan zawain ngai thatu te hian ria ila heng se tanan hatho le ram huai ho na tho hi ne thei turin kan pathian hian mi hring te hi thu nei na min pe ani ti hi I khetla tang u ole heti zong hi tun tumata na kan ngai thak ho le thei chu ania ngai thatu zong tan hena lom thu kan soye